Aw tunah hian vlog hmasa ber tur kan buaipui chho mek a, a bul tan nan nun thar a hei hi nia COC pro lutuk a nia chuan aw en rawh le aw tunah hian vlog hmasa ber hi vawiin hi ni 13 November 2016 a nia chuan a dang pawh hi kar tin kan nei chho thei tur a ngai la amaherawh chu kan camera chah a lo la thleng lo deuh a tin Editing software hi kan la lei fel thei chiah lo a, kan la zir mek bawk a, chuvang chuan regular zawkin kar tin kan nei thei tur a ngai ta ila, tuna mi hi chu a chhunzawm lehna tur chu hriat ni chiah lo mahse aw kalsawn rawh chuan vlog mumal deuh kan nei leh tur a ngai la tha awm e. Tunah hian inkhawm kan bang chiah a, helai hian Honda Navi lo awm a. En chin ang aw. Ah ka chuang thin dawn a ni hei ka la chuang ngai hmiah lo a. Eng nge a an an en chin anga e a te hle mai a aw kan hmu thei tur ah ngai la. Aw hei hi Honda Navi kan tih kha a ni a ah Navi an ti nge Navi an tih ka hre chiah lo a bike scooter a nia amaherawhchu hei speed dan a awm lo a a cute hle mai. Aw tunah hian futsal ah kan chak lo zo chiah a huh lum lutuk ah aw tunah hian futsal ah kan chak lo zo chiah a 11 9 in kan hneh lo a kart racing lamah go kart lamah kan chhuk leh dawn a ah race pui tur te hi han awm se han tia an zawng mek a amaherawh chu ka la khalh bik miah lo a video erawh hi chu kan en nasa khawp mai a aw hei dami nen an nia aw go kart lamah kan kal ang a aw en chhing phawt ang het atang hian ah a track hi kan hmu theih na rinawm a huh lum lutuk aw slot kan neih hmel a kan tlan chhin ang a. Tunah hian go kart hetlai hian lo mi lai hian ni emaw ni ka tia khawnge go kart hi ticket lakna ani aw a ticket lakna tur lo langa kan lo kal a kan chho leh phawt anga aw aw helai laser tag leh go karting Lam tihna tur a nih hmel a. Aw hei kan huam hian aw laser tag hei laser tag lampang chu nei promotional video te pawh an lo nei mek a ah go kart tih hian ti phawt ang a so we are gonna race with Mister Thanzama so I hope I win I know I have never ridden this kind of go kart so I hope I win so ah okay we will let you win again in your go kart track okay bye. Aw tunah hian laser tag kan han ti leh dawn chu nia. Tunah hian team red and blue tiraw. We just did the go karting now it's a turn to go for laser tag. I think in during 4 minutes I uh, overtake and Tanzama 3 or 4 times okay. That's how fast I can go okay. So we're doing go karting uh, we finished go karting now we're going I'm gonna headshot. Okay laser tag right now so we're waiting for someone so we're going to watch some rules then Then hit some uh, kill someone, okay? Ah, come on. Tunge tui kan la nghah. Oh, MPL 5 inkhel. San Maria FC leh Chingafeng FC kan en dawn a. Tunah hian fence thunna lampang hi chu thlang lam khu nia ke kawl a stand ah te amaherawh chu tlang lampang atang khan thu phawt ang a. Ah, chu player ten rawn chhuak dawn tan a. Chu kan hmuh dan an hmuh a aw an kal en zel phawt ang a tlang lampang atang hian a piah deuh a kan la en ngai miah lo a hei thian te min an sawm a urin an free ticket min lo pe hlauh mai a hei a pawisa safe leh nghal a tin tlang lampang atang hian a eng nge a chen ka pawh piah zawk hian kan han en dawn nia a kan chak ngei beisei ta ila a tha awm e aw nakinah inkhel chhan dawnah ka rawn kal leh ang. An mi dum pahnih khel tlat. Aw mi dum an khel ve ve ang. Ai hepa hi rawn lut thar pa hi maw a pawr lutuk. Pham tawh vat mai lo a ni. Pu he tlan leh daih tak an ti. I pawr em? Aw tunah hian ah 2016 Youth for Christ sport an nei a ah hruaitu hlui leh tuna hruaitu ni mek a inkhel mek a first half a ka goal khung hmangin 1-0 in hruaitu hlui ten hman la hruai a ni hei hi goal scorer aw long range shooter hmangin ka tum a khatiang kha chu world class a la ni. He lamah hian aw eng house nge ni red house ami aw red house an nia heng ho hi aw an la champion ani maithei ani aw red house ho an nia ka hnung ami te hi chuan keipawh ka kawr van hi sen ani. Hian dive kan zir dawn a ni hei ball a nia saw saw keeper a ni ka khi kang a lo dive rawh dive rawh le tupa bin man rawh aw thiam lutuk lo ti leh rawh le aia dive na deuh hlek tur hi. Lai deuh lek atang in aw. Hei hi. Tlu chuk in tlu chuk in. Aw tha la tawk. Tunah hian hun a tawp chiah a ni. Helai hian goal scorer pakhat a awm a. Aw Pu Vena. Aw hei hetlai in Mapuia te an nia. Thalai lo. Thalai u. A chak ho in. A chak ho in thalai in thalai in chu aw. Helai khan goal scorer pakhat a awm a. Helai in pakhat kei. Aw. Aw hmanniah AliExpress atangin RGB LED kan chah a, chuan a rawn thleng tawh a, helaiin kan han fit kual a hei, a fittings hi chu kan thiam lo khawp mai a, engtin tin emaw ni kan han zam kual a, helai te pawh khuan a awm bawk a, tunah ri hi chuan engmah la lang lo a, saw laia a motherboard a lang sa hi nia han on chhin ila. Aw hei hi nia hei a remote control a nia tain rawng chi hrang hrang thlan tur a awm a amaherawhchu a rawng hi kim lo khawp mai a green a awm leh a ahh blue a awm a chuan helaiah hian chi hrang hrang ti hian colour hrang hrang hi a awm a ti hian a chhung hi chu a en tha khawp mai a chuan helaiah hian fade chi hrang hrang hi a awm leh ta a. Chuan hemi a colour change na chi hrang hrang te pawh heng hi a awm a, amaherawhchu chu heng ho hi a function lo in ka hria, hetiang jump thenkhat tih te pawh hi a then hi a function a, a then hi function lo a, amaherawhchu a man ngaihtuah hi chuan a a tha tho a, ehh ti hian hei hi nia amaherawhchu tia han en hi chuan a light hi lang tuar a, a cover hi han khuh chin ila, cover hi han vuah chin ila. Tikhan a cover vuah a lan dan chu a ni a, hei hi cover vuah a lan dan a nia, a colour hi chu a nalh ve pangai viau e, a en tlak viau turah ngai ila a tha awm e, hei hi adapter te zawng zawng nen hian AliExpress ah hian cheng za sarih bawr velin kan leiin ka hre ta ka chiang ngam tawh lo a, computer lampang chei duh chuan lei ve tha khawp mai a mahni 12 volt a ni tih hre bawk ta ila a tha awm e. Aw khati zawng kha kan vlog hmasa ber atana kan han nei thei chu a niang a, car lehlamah emaw lehpek lamah emaw te pawh hma kan sawi tak ang khan kan bungrua te a lo thlen a, software te kan han zir thiam deuh hlek hunah kan rawn kal leh tur a ngai ta ila. Aw ride through game hi vawiin tlai kan thianpa lo lengin min rawn ken hlauh mai a, a size hi lian lutuk lo 26 GB vel a nia, a game hi rinai takin ka ka la bel chiang bik lo a hei hi. A first race ang kha ka tlan tawp a nia, a a details hi chu a pangai khawp mai a, hei hi ahh a game play hi ka la hrethiam chiah lo a moto gp te ho nena han khai khin dawn pawn amaherawhchu a sound vel te hemi a. A feedback vel hi chu a nuam khawp mai a, mahse chutih laiin lei hi duhthusam chuan a hni rem lo deuh a maw ni chu ka ti a, hemi a ground nena contact a hi a bike a hi a phe leuh leuh ang hian a lang deuh a, amaherawh chu customization vel an fak em a, ride 1 atang khan ride 2 hi eng nge an dawn chu kan la hre lo a, hei kan han khalh chhin nawk nawk phawt chu nia, ahh nakinah game review te pawh hi kan la nei turah ngai ta ila tha awm e, aw khat mi zawng kha. Kan vlog hmasa ber video kan neih theih chu nia, an channel hi lo subscribe theuh turin kan han ngen bawk cheu a, hman veleh kan rawn kir leh ang.